Nimin atang khan ka rilruah hianin thu pakhat hi a rawn lut deuh tlut tlut a, chu chu Lalpa din chhungkua tih hi ni. Lalpa din chhungkua hi eng ang nge niang aw tih hi ka rilru a rawn lut deuh tluk tluk mai a. Tichuan ka rilruah ngaihtuahna hrang hrang a rawn lut a, chumi chungchang thu chu tukin chu ngaihtuah ho ila thain ka hria. Vawikhat chu nupa pakhat hianin an Diamond Jubilee an lawm dawn a, tichuan Diamond Jubilee an lawmnaah chuanin khatia rei tak mai nu nupa kawp chawi tha tak mai nia an innei thei kha ah an a chhan an zawt chak a tichuan zawhna an zawt ta a tichuan an pa zawk hnenah chuan ti hian zawhna an zawt a hei kum sawmruk lai mai in lo innei ta a hetia kum sawmruk lai mai in lo innei thei hi enge a chhan nia inhriat a ti a putar chu nui ta hak hak mai a. Nangni chhuan thar ho, generation thar ho hi chuanin thil eng emaw hi a lo hlui deuh leh a chhiat deuh chang hian paih ringawt in ching a, keini generation chuan thil a lo chhiat chang te, a lo hlui chang te hian paih mai lovin siam that, repair, kan tum thin a, tichuan rei tak kan kawl mai lo. Chutiang chiah chuan kan nupa chungchangah pawh hian kan tual thu a chhiat chang te, harsatna kan tawh chang te hian paih mai lovin repair kan tum a, kan siam tha a, tichuan rei tak kan inkawl thei ni a ti en tih a ni. A tha hlein ka hria. Awle thuhriltu a Bungli changkuah khanin pahnih chu pakhat ai chuan an tha zawk a, an thawh chhuah that avangin an tluk pawhin pakhat chuan a thian chu a khai ding dawn si a, mahni chauvin mahni chauva awm kha erawh chu a chung a pik e, a tluk chuan khai dingtu a nei dawn si lova a ti a ni. Tunlai khawvel thangthar te zingah hian ngatinge inthena a tam tak em em kan tih chuan kan kawppui, kan nupui, kan pasal te hi harsatna tawk ve thei, harsatna an tawh changa khai ding tu tur kan ni tih kha kan theihnghilh ta a. Engemaw nupa kar tual thu an che hlek a, inthen kan han tin tuah nghal chuk chuk a, awmhran te kan han duh nghal a. Hmeichhia te dinhmun a rawn kang chhoh tak hnuah phei chuan hei hi a tam lehzual ta te pawh niin a lang a. A chhan chu a hmei a pa hian a tuamah a thiam a thiam lo zawk tih chu ka nei ro. Amaherawh amaherawh chu engemaw hlekah harsatna kan han tawh chang khan Bible ina in chawm tawn tur, inkhai ding tawn tur nia a sawi lai khan inkhai dina inchawm tawn ai chuan A ve mai mai a, then hmak ila ni mai lawm. Tih rilru kan pu ringawt zel a, kha khan nupa tam tak a ti keh chhe a, chhungkaw tam tak a keh chhe thin a ni. Ka point dang leh ah chuan hmangaihna hi ah hetia ah par deuh chem chem feelings maw kan han tih kha ni lovin nitin a duhthlanna a ni tih hi hria ila tha in ka hria a. A chhan chu. Ahh feelings kan tih eng emawni nuam chem chem tura han ngaihna thil reng reng ahh hemi nupa inkarah pawha khatiang ang eng nge ni induh tawnna satliah ringawt feelings satliah ringawt kha chu a ral leh mai thin a chu ai chuan nihna takah chuanin ahh Korinth thawn khat bung 13 a kan hmuh ang khan hmangaihna chu a dawh thei a ngil a nei a a tih ang khan hmangaihna hi feelings a ni lo a nitina. Duhthlanna hi hmangaihna chu a ni. Enge kan duhthlanna chu? Kan kawppuite kan ngaihdam zel a, kan kawppuite chhiatna aia kan kawppuite thatna lai kan hmuh luih hram hram a, harsatna an tawh changa khai kan duhna kan nei a, kan duhthu an sam loh chang ngaihdam theihna kan nei hi kan choice chu ni ta a ni. Kan duhthlanna a ni ta a. Amaherawh chu thangthar ten kan tihsual tak a chu kan han innei a, thla hnih thla thla hnih thla thum kan han inneih chhung kha chuan nupa in hmel duhna te lo la awm a, ah khalai a feelings a kha a rawn awm a mahse kum an rawn ral ta a, kum a rawn ral a kum a rawn ral zel a, khati lai a par chiai chiai ang chi maw nupa inkar a han intawh chang a ti deuh chi chiai ang chang te leh khami feelings a kha chu a lo awm tawh si lo a, chutah chak chutah tak chuan Nitina kan duh thlanna hmanga kan kawppuite la uai beh emaw, kan kawppuite la inneih hram hram duhna ai khan a kan inhmangaihna a tawp ta a nih loh pawn kan induh ta lo, a nupa kan ni awmzia nei ta lo te khan an ti a. Hmangaihna kan hrilhfiah dan leh hmangaihna nia kan hriat kha a dik tak lo vang a ni. Kei chu hmangaihna ka hrilhfiah ve dan ber chu hmangaihna ril ber puan chhuahna chu ngaihdamna hi ni ka ti ve a ni. Isua Krista kha kan tan Kraws-ah a rawn thi a, min hmangaih avangin amah leh amah kha a rawn ral raih a ni. Chutiang bawk chuan Nupa inkarah te, nula tlangval inkarah pawh hmangaihna dik tak chu kan ral raihna, a tawp thlenga tawrh ngamna, ngaihdam zelna hi hmangaihna ropui ber intarlana chu ni. America ramah khuanin thingkung lian tak mai red wood an tih hi a awm a, feet 300 a sang te an ni thei a. Khu red wood khu sang em em mai a, mahse thlipui a lo tleh chang te hian a tlu mai bik lo a. A zung kha a thuk a nih an ring a mi tam tak chuan. Mahse red wood thing te khu a zung hi a thuk bik miah lo a, a zung hi pawn lang te chauh a ni. Mahse chu ngati nge a tluk mai bik lo, a chhan chu a zung kha Mahni a tia chawr ngawk loin a zungte kha an inpawt khawm vek a, an inzam chiat mai a, an mahni leh mahni kha an inpawt khawm vek a lei hnuai thuk lutuk loah khan. Chuvang chuan a kung a san tehlul nen thlipui a rawn tleh chang pawh khan a hnuai lama mite kha an tan khawm tlat avang khan thlipui te pawh khan a nuai thlu mai thei bik lo a ni. Chuvang chuan kawppui nupa kawp chawi tawh chu inzawm chiat a, harsana karah pawh inṭana inpui tawn tur kan ni. Tin, ah nupa Kristian Lalpana din chhungkua te hi chhungkaw famkim he khawvelah pawh ah sawisel bo lam kha a ni chiah lo a, Lalpa din chhungkua chu an inbe pawp tawn that thin a ni. Hei chhungkua inbe pawp ngai reng reng lo, thil sawi ho ngai reng reng lo te hi an awm thin a, nupa thenkhat te hi chu engah mah an inrawn ngai lo a. Tin, a hmeichhia pawn a duh zawng a lei pawp mai a, a mipa pawn a duh zawng a ti pawp mai a, fate nen pawh thil an sawi khawm ngai lo a, khatiang chhungkua kha chuan keh chhiat mai kha kan hma bak a kan awlsam em em dawn a ni. Chutiang ni lovin chhungkua Lalpa din te erawh hi chu an inbe pawp a, aw, thil an sawi ho a, engkim an rel ho a, chu chuan an chhungkua inpawh lehzualna a thlen thin a ni. Tin, ka uar em em. Ka sawi fo thin chu inngaihdamna tih bawk kha a ni. Mihring te hi ngaihdam ngai vek kan ni a, tah khan kan kawppui te kan ngaihdam tawn khan, kan inngaihdam tawn khan nupa kawp chawi tha kan lo ni mai thin a. Tin, a dang lehah chuanin tawngtaina hi chhungkua kuahkhawmtu leh khaidingtu a ni a. Ti hian an ti thin a, ah chhungkua tawngtai ho thin chu sap tawnga mi a ni a, ah. Heals together maw an dam ho thin, grows together an thang lian ho thin, stays together kha chhungkua kha an awm khawm an inkuah khawm reng thin an ti a ni. Chumi awmzia chu tawngtai hona hian chhungkua dam tlana heals maw dam tlana a rawn thlen a, than len tlana a rawn thlen a, tin keh darh mai lova awm khawmna a rawn thlen thin a ni. Chuvang chuan chhungkua hian tawngtai hi tih thanah kan neih hi a tha khawp mai. A nih loh chuan Setana hi a lo hnai mai thin dawn a ni. Awle, Lalpa din chhungkua tih bawk kha han sawi nawn leh ta ila chian ka sawi ang khan Lalpa din chhungkua tih tak avanga famkima ngaih tur a ni lo. Lalpa din chhungkua dik tak chu an inngaidam tawn a, an tawngtai ho a, an inbe pawp tha a, aw, an indawm kang tawn a, tichuan chhungkaw awm tak an lo ni mai thin a ni. Mahse Lalpa din chhungkua pawh hi khang kan sawi tak tawngtai hona te, indawm kan tawnna te, inngaihdam tawnna te, inbiak pawhna tha te a awm loh chuan an keh darh mai thin a ni. Chu chu Setana thang hlauhawm ber leh Setana ni se a tih ber chu chhungkaw keh chhiat hi ni. Chuvang chuan Lalpa din chhungkua ni theuh turin duhsakna kan hlan cheu a, vawiin ni te hlim taka hmang turin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.